Awle conditional English zir chhunzawm leh ila. Tun tumah chuan the third conditional lo ni tawh a, palina tawp berna ni tawh dawn a ni. Zero conditional a awm avang khan palina mahni se third conditional lo ni dawn a. Hei kan hmang nasa pawimawh em em mai a tin a interesting khawp mai, tuiawm hle mai a. En leh ta ila engtin nge Mizo tawngin tah hian ka han ziak a, eng ang case ka nge ni tih kha if tih kha lo nih vek kha conditional ah chuan chuan ni ta se tih ang chi kha a ni a, third conditional ah engtin nge kan hmuh hun kal tawh a thil tih tawh thleng tawh siam that thei tawh loh tih a ni. Hun kha kal tawh a thil kha tih zawh vek a ni tawh a, thleng zo vek tawh, thleng tur tur siam that thei pawh a ni tawh lo a ni. He chian zawk nan pawi vawng vawng tih kan dah a ni. Pawi em em tawh a ni thil thlenga kha. Amah erawh chu beiseina nen lo ni ta zawk se kan tih ang chi ah hman a ni thin. Beiseina in aw chu chu lo ni ta zawk se tikhan lo ti ta zawk ila a thleng lo tur, chumi chu ni zawk tur tih ang chi kha lo awm thei a ni. Pawimawh dawn hle mai hmanna a tam dan tur khan ngaihtuah ila. Engtin nge a lo kal dawn sentence ah kha kan en chuan if a lo awm anga chumi zawh past perfect tense ang kha had leh third form ang kha a lo awm anga chumi hnuah chuan would a lo awm anga have a lo awm leh anga would have a third form a kha third form kan tih chu past participle kha see saw seen tia nung ber ang kha lo awm zel dawn a nih chu. Example hi pe ta ila kan chiang thei ang. Number one ah hian kan han dah sa a. If I had seen the sumo, sumo kha hmui la chu aw ti a ni. Sumo kha lo miss tihna a ni, lo hmu lo, lo tlan liam daih tawh tihna a nih chu. Hmui la chuan aw, I would have stopped it, ka ti ding tur. So, I would have stopped, would a awm a, have a awm a, third form stopped tah hian ed ka lo ti ding tur. Aw ka hmu si lo a, lo tih hna nih chu tiraw. Tlan liam daih tawh, a ti ding tawh dawn chuang lo a. Khutah Aizawl a thleng tep tawh nih chu. Amara chu beisei nain, If I had seen the sumo, I would have stopped it. Maw would have stopped tih lai kha lai pawh I had seen tiang kha lo ni ta a ni. Number 2 ah hian hian en leh ta ila mi pakhat kha lo inhre hma deuh la chu aw hmanah khan tuna ka class kal hi ka zo vek ka thiam vek tawh tur tih ang chi kha i zirtir hi ka man riau mai te pawh a lo ti thei a. If I had known you before had a awm a Third form, past perfect a ni chu. If I had known you before, hmanah khan lo inhre tawh zawk ila chu, I would have finished my piano class. Ka piano class hi ka zo thiam vek tawh tur ti ta ni. Tiang chi kha lo awm thei ta ni chu. Awm nual thei ang. Dang ti leh chin ang. If I had gone to Bed early lo mu hma ila chu aw ti a ni. Zanah khan a lo meng rei a, lo mu hma ta zawk ila chu aw ti a ni. Zingah khan tih tur tih hman loh phah a ni ang. I would have tih kan dah aw. Umm motor emaw rel pawh lo ni ta se ka nang tur maw I would have caught the train. Ka nang hman tur a aw rel kha lo mu hma deuh ila chuan tih ta ni. Lo mu tlai tawh bawk si a hun kha kal tawh pawi vawng vawng tawh a ni. Had gone a lo awm a tah pawh would have that form. Kan hrethiam tiraw ti khan kan puah zel thei ni dang ti leh chhin lawk ang aw a. Umm tiang chi hi kan hmang ve zauh zauh a lar ve a. If I, I hi hmang char char rih phawt mai la, I had, a ni nen khan innei ta zawk ila chu aw tiang te kha awm ve thei ni tawh a, nu thenkhat chuan an ti mai thei a ni, kan hre lo a. If I had been hi kan dah tel ang chhan chu auxiliary verb phei a mamawh dan a awm a, a dik zawk ka. If I had been married, if I had married ti ringawt loin, if I had been married to a ni nen, married to him pawh ti thei ni. Hming pawh in dah thei deuh a duh leh thang a te pawh an dah ila. He, him, his tih vel kan hman ang sa a, hming ngei in dah teh ang aw, thang a ti phawt mai teh ang. Aw, Thanga nen kha chuan lo innei ta zawk ila chuan a ti a ni, lo innei tawh lo a. If I had been married to Thanga, I would have a rawn thleng thei tawh dawn chuang lo tiraw, I would have, I have i tih chuan dik dawn lo reng reng a nia. I would have tih ngei ngei tur, I would have lived, platform ang in dah mai ang aw. Better life lai chu I would have lived happier te pawh tih theih ang chu duh chuan ka hlim zawk tur nun tha zawk ka nei tur thanga nen khan lo innei la chu aw ti mai mai ka ni lo tur I would have lived a better life tih te pawh kha a lo awm thei a ni. Tha hle mai tiraw he example hi. Nang hi lo nei ta lo che ila chu aw, nei lo ila chuan ka nuam sa deuh tur, ka hlim deuh tur tih te pawh awm thei a ni. Erawh chu inmawhpuhna hlir a ni dawn a. A hlimawm zawngin ziak ve thung ila inneihna chungchangah tho hian if tih kan dah ve leh ang. I had not, hadn't Been nei ta lo ila chuan tih ang khan negative form in a tir hi siam ve thung aw. Been married to you. Nang hi no nei lo che ila chu if I had not been married to you e awm ngaihna ka hre lo ang hlimawm zawngin sawi ve thung ila aw. Nang hi lo nei lo che ila chu I would have died ka thi thei ang a, ka chhe vek ang nang la lo nei lo chuan engmah min khai chhuak a. Umm negative form in had not, not kha kan belh mai, I would have died, would have leh hei hi third form kan dah leh mai number 5 ah. Kan thiam zel ang chu maw. Dang tlem pelh ang aw pahnih thum vel chuan homework ang deuhin rawn nei ve dawn ni. You may give two three more examples. Number enge ni dawn next ah hian number 5 kan zawh tawh number 6 lo ni dawn ta nih chu. Thil tha sela chu aw lehkha hi tih ang chi te pawh hi awm ve thei a, kan dah ve leh chin aw. If tumawi thian pai thian nu ka si studied zir se chu aw pawi ti hial teh ang, zir tha ti kher lovin lehkha ka lo zir reng reng lo a, fel ta a ni. If he studied she would have passed. Her exam, her exam pawh ti thei a, the exam te pawh ti thei tur leh dik ve tho a, exam hi a pass tur aw, if he she studied lo zir se chu she would have passed chu kan hrethiam zel ber a would have passed. Number next ah kan dah leh thin ang aw. Kan tih leh ang a. Hei hi practical mai thei tih hian kan phuah chawp thin. Taxi kha lo la tlai la chu aw kan tlai lo tur tih ang in aw if we tih ve thung kan la hmang lo. We had taken a taxi taxi khan la lo a ke in in kal a maw bus in in kal a rin aiin lo tlai ta si a. Tlai tan in thil tih tura if we had taken a taxi, taxi ka lo lai la chu kan tlai lo tur, kan miss lo tur, we would ania have kha hman leh tur ni mahse tah hian not kan dah tel ang, we won't an ti a, short form chuan would not ania, we won't have tia miss The plane flight kha kan tlai lo tur a ni. If we had taken a taxi, we wouldn't have missed the plane. Hmanna tam ngawt ang heng chi. Kha lo pawimawh ta a ni. Negative form ang khan lai pawh kha rawn kal ve thei nih chu. Maw? Chuan tiang pawh hian kan dah ve thei bawk a. If he had tu maw ruihhlo lamah maw lo tlan palh a ti ta a, nunna pawh in a lo daih lo a, tiang chi khan kan hmang thin i aw lo in lo se lo chim tawh se la chu la thi lo tur tih ang kha awm ve thei a ni aw. Kan phuah chhan in hrethiam tur a ngai ila if he had quit quit lo. Bansan sim tihna te pawh a ni thei a, if he had quit, a third form hi quit tih hi a awm thei a, TTED pawn a kal thei a, a duh duh zawk a hman thei a ni, if he had quit his drinking. Zu in kha lo bansan tawh se chu aw, he wouldn't, would not tho kha, have died. Naupang te in a thi lo mai tur aw tih ang chi kha lo awm ve leh thei ta a nih chu. Chuan a la awm nual thei ang a, marawh chu duh tawk dawn hna ila number 9 ah if tih ang chi hi a sentence hnung lama dah ang khan ka rawn dah thin ang e aw. She won't dah hmasa ve tum dawn. Have been ka dah tel dawn a, a mamawh avangin auxiliary verb ang khan she won't have been tired. She won't have been tired if she had Gone to bed earlier tih tho kha zing thawh hma kha vawi khat sawi leh ang. Mut hma a ni chu zawk a tiraw a. Mu hma sela chu a chau lo tur maw kul chau lo a chau lo tur si un have been tired have tired tih ringawt khan dik tawk lo have been tired tih ve thung a been hi dang a lo meng rei tawh sia. Ngawi chau hle a ni chhunah khan. Tiang chi ah chuan an hmang a ni. If a kha helamah hnunung lamah kan dah thei. If she had gone to bed earlier, she wouldn't have been tired. Tiang tho kha a ni mai. Ti zawng hian kan dah let a ni chu aw. Pakhat chiam leng a tawm nan number 10. Chuan homework hi nei dawn kha. Pahnih thum te chu in lo phuh ang a. Tikhan min lo hmuh dawn a ni. In rawn submit zel dawn a ni. Nge kan phuah leh ang aw. He would have he would have been tak hi pawimawh a. He would have been hetah hian verb puitling tak ang kha maw would have zawh khan past participle a third form kan ti a khami ang chiah awm lo kha awm ve thei would have lai kha pawimawh a been been anga khi ti hian a rawn tang nghal ni mai he would have been on time a hunah a thleng tur for the interview interview if he had left the house in kha lo chhuahsan hma sela chu aw interview na kan hun takah thleng tur maw if he had left the house at 9 darkuah khan lo chhuahsan che chu dar sawm dawnah kal a tlai phah a sia interview tlai lo tur aw a hun takah thleng tur aw tia ni if he had left the house at 9 He would have been on time for the interview. Ka lo ni leh ta ni chu number 10 ania. 11, 12, 13. Thlengin mawi lo phuah dawn nia.